Hongju chuan ain lak shan rualin in soifia na anei nga la kumsom nuwa in mule chawan ni awangin hoya ngan adu ti ashat nuwa po omdan tur ashat chia lo thu asoya hoyang chuan aril ru tur ashat thiam sak viau thung tuk chuan anei na hoyang hne na mundang en turin le ama chu en reng lo turin ati a ai chat ngam lo thu asoi bok hoyang chuan adu dan pom sakin nang chuan min en ring theyang ti in ei ve nga la apute hne na changa phone call don po chuan a met top mia anin ko tan thlen nuwa hoyang chuan zanji ata na ei du azota hongju ero in aril jam lo thu soin an pahni chaw om chu ngaya ala nei theilawa wangin kalshan vata du a hoyangan aril jam thu soi chuan restaurant chadeu lis athon tur thu soin kar chwa sana tuma hoyangan a chelwat karila jam tak tak awanga zanji eidun ka du tura inga yamni ati a hongju in chan ngaina ashat lawa wanga anin en reng lain bek u ka lo langa chunzom ra u ti in anni pahni chu a en renga ina anlu vele hoyang chu engwanga phone call chang du lo nge ani azot ngal anna aban san ti asha ta wangin alom lo ve hle bok chungzong ain a unaw nu in ama a achen fel tur thu aron soi chuan ati hlau thong zwal boka hoyang ero in ashilo der tla thung in nai ban san don tak tak em ni ati po in hoyang chuan in ngai to non ei lovin o ti in a chang nga la hongju hi I boina turani iti kha adik chia ka du le tuk wanga ni hi ati san maya bekuk chuan anu le pa te chanchin soi ka in anu in arin na te ti chelo turin ashil hoyang ero in ril ru thak pha atum chuang lo apate chungchang soi po chuan soi to lo turin ati zoka in bal turra in ba sai lai po in bekuk chuan a bechar chara anna aban san ti hongjui shilatum ti asoi ralin hoyang chuan tuina phu ngal leder ani thu soi ma se omsia omlaw ina chuan om veri tur thu asoya hoyang an aphal lo thu asoi lain ama in ngei ani thu asoi khum ve a en thla ka ngai ti in hoyang chu vilatum hle a in bol zo mel chuan apute ya chu alo mu hil der to hongjui message thonin amu hil to em azot alamu hil lo ti ashat vele akol ngal a chan rualin a chuak ve ngala a chho tur thu ashil hongjui chuan dar thalanga in en ruala alan dan chu adu lawa wangin amut to thu le an chuan awanga a chau deuh thu chu asoya hoyang po chuan a sha thiam ve mai ma se anin biak na anti topma in hoyang chuan ka du chati ka shil to che em ti in adu thu chu chang takina shila hongju ero alo lai hle reipo bengam lovin a met top zui dai bok zinga beku ka thove chuan hoyang chuan na lo thok mul mol to atlai warem ni azot ngala hoyangan amu thil theilo thu asoi chuan I hu phur lutuk nge I phur to lutuk ti in a fiam le sham tuk chuan ei tura hongju I som tura ati chuan hetai ei ve do nem ni hoyangan lo ti a ina ni angin alom lo le hle ka chwa ma in engi motal ka ei veang chu ati ve ngal hongju I a tho to ringa som tuma abyak chuan ani chu alo chuak dai to a heji nen an ni awangin reipo in be man lovin ada ngal aputia hne na asoi chuan bek uk chuan a manilama anom da nen chai zu nan taka mang le a hongjui chuan heji bazar puin heji chu gangteik ma a lan that tumin aboi hle alo ni heji samsiam tir a nga la yin ti tur nei lo em awangin hoyang bia ka tuma message a type la yin hoyang a phone call a dung ve ngal bia ka tum lai taka arun bia ka wangin a hlim viau bok anin biak la yin heji chuan hongjui nen hunan mangdun ve photang ti in alo hau ve hle hoyang an tlai lama hun ola ne yangem azon na po chu heji in akawa wangin achang mu mal man lova atu ka in muturin anin thlaringot anin biak na anti top nuwa hoyang chuan kumsom chuang anin mureng thin sia ti in chumini taka an chuak dun le chu chul lawati ve hle hongjui te chan dun po sangpila dora chole in an hlim dun hle sangpil chuan an sam kirawang chuan wang takina te khina a customer dang te ti boilo turin a cha ngal bok sangpilan hoyang a minga soirik ralin heji chuan a khap ngala
mấy chia chawin a hun an man ni tia shilin sangpil po chuan an bazar na sa ti a mu awangin a pom ve hle jun hu ming a soi rik le ralin hongjui chuan anam tlungal hei ji chuan jun hu ming a sha chu angai ven rang hle ma se hongju chuan a sha swala ni ti in engma thleng lo ang mei chuan a be zuya hei ji point a shereng big lawe hei ji in hongjui lan dan faka an deute anei a shil lain hongjui point idol sunmi an thu a shil ve a sunmi hla play tir zuin an hlim ve hle hoyang po hongjui na bia khun changin a phone chu angai chang renga message don rolin phur satin en ngal ma se sang pilani ti a sha rolin a phur na zong zong a bo ngal hongjui chu mani ngai zong te bereng chi ani lo ti a shep hota chu milama chuan anin anga ti viau bok sangpil hne na changa thala ka don chu enin hei ji le hongju te an ni ti a sha thiam lo an sam kir ve ve hnung lama changa la ka ni awangin ui te ni tura angaya chu tianga ui te thla ka ron thon ringot chu makati hle hongju chu po na anga ka chu ti la chuan hongju chu ron ho in bake uka rui lu tuka shwai ho chu a pui ve ngal hongjui chuan anin mu na te a soi zung zunga bake uk po a mei chedu in a no na chung chang soi zui rengin a rui bok nen a soi tui hle chang zo ka sha ta du thu soin a kol zuya hongju in atuk lama bezok tura ati na po chu enga ma angai law a mei che soi chu a belui thawa kum engi muza dal to po ni se engwanga no nge ani ala zot le sham mei chha chuan a run hau shepa hongju chuan a byak sak ngal anin byak zo nuwa chuan miss be ani ti shelovin a oshat nu anga ti thu chu a soya hoyang chuan shwailu tumin apwa a chuti chungpo chuan bek uk chuan a soidu angte ala soi zo theilo a rui zok ni chungin hongju chu thu ro na pe a first love chung changa soi chuan hoyang chuan ngai thak nuama ti vak law bek uk chu chong tui zelin hoyang a chanchin a soi ka ya anu a hlawa wanga iwes sa alet ngam lo ti a soi ralin hoyang chuan a thlau thlangal hongju chu kain a kal son pui ngal bok hongju chuan bake uk ati dan chu a thalo ti in angai to mel le a ma se hoyang chuan ni lenga anin mu to lo wangin ama chungai ven zok turin a shil hongju po chuan asam chu she chuak thutin in en na tur zong hala hoyang po ain toy chave ngal hongju ibula kalin asamati kirchan chu ama wanga ni em azot hongju eroin aza dewa wangin ahman ema wanga heiji rwala ati kirve mai thu chu alo soya hoyang chuan uluk zo ka enin a in me thu chu a shela a fakle viau bok atoka chuan in mu tu man ni angin thomno an thlang uluk dun hle an mani ang bokin heiji po a boy ve le a ngyang tek le apa te tlanglon tur zui tuma wangin a in chei uluk viau bok phur takaru ma changa aswara chuan apa bula kala apa chuan ngyang te ka adam lawa wanga an thu thu lo shil apa in ngyang te ka angai na zia soya a u omlaya zanje e so ma tum thu a soilain ama po a om thau thu lo soya ngyang te nen chuan anin po hle atibok apa eroin anui zat le ringot hoyang chuan na in pe ve le hongjui in lam apan ngala hongjui po in pe ve che in a chwaralin hoyang a mungal an pia heiji alo omreng ti an mu zui bok dora thil ei tura anom koila yin hoyang chuan heiji chu noka tiru hle a hongjui kut a chel sak tlat bok chu tianga anom don chu heiji chuan a ot hle a gyang tek adam lo na te a soi nuwa hoyang chuan ama beturin a shil heiji no bodan chaber chu ngai zong nei tira ni ti chu angai twa bok heiji chu tanglon thwam no ne na chuak ani wangin hongjui nen anin ha khlenga gyang te ka chen na bula an thla nuwa phur takin akala hongjui chuan an chhuat dun ma alet le phot rotin a thom no a thlak du thu chu a soya hoyang a nui chu a za hle kara an chuan lain hongju chuan a thlir reng ti a sha a hongju eroin a sha lo thei bera arin danin a thlir thung engi mazo du anei thu soin hoyang hne na chuan a englai ber nge a du alo zot hoyang chuan chang mai lova anui zata wangin a englai khange nui tura zot le ngala
hoyang chuan a bei sei lo deuh zawna a dona wanga anui za thu chu a soya a hnuah chuan a chana hriat bik lo thu a hril hawngzui chhana duh ani lo wangin a lawm vak lo hle art gallery an thlen hnuah pawh hawngzui chuan a lawm lo na a thup lova in hlat taka an awm laiin zawhna dang chu a zawt le hoyang chuan a hminga lam rik a pianga a thin phu a ran thin thu soin a hminga lam hun a ngah reng thin thu le engti ka changa in chan nge a hriat bik lo thu a soya a thin phu a rang thin ti a hriat tuala a du ti a in pom thu a soi bawk a chhanna chuan hawngzui chu a ti lawm viau bawk in case tuma anin hnai laiin hoyang a phone a ri a bag uk ani wangin a hmet tawp le ngal hawngzui phone a ri ve le a bag uk bawk alo ni emergency a awm ti chiamin a lo kau haw a an ni pahnih pawh an hman hmu hle hawngzui chuan a in a pan pa in naktuk zana enge ka ti dawn min zawt la a ti a hoyang an a zawh rual chuan nangma ka hmu dawn che ti in nakin le selami tur a zawhna pawh a changa a zawh let ve chuan hoyang pawh in a chhanna ang che a lo chang ve in an hlim dun hle hawngzui chuan in a luh rualin a thil dah that te a en kuala hoyang a hmu tawh ber zana a hmu duh chan an pahnih pual bika a carrier plane dah chu phorh chhuak le in khura an tan zana hoyang a mu thlu in a nghen tum chu a ngai tawh le ta ani pawh in a thin phu ti rang thei tu ani ti chu a hre reng bawk hoyang chuan hman hmu taka kau haw ani chan ang ngein anu chu a thlenna hmun lama a pana that takin in bema se anu chuan a bana lekha chu a pom sak du lo hoyang chuan hnial tuma se seola chuan reilo te zin du anga a chhuah zela an pahnia US a let leva tur angina in soi bawk hawngzui chu a hna buai pui turin a in peita a junhu hmu tur ani angin a phur fashion lo hle hoyang a te doorbell a hme chuan chhawn tu a nei lo wangin hoyang chu a lo haw lo ani a ring ngal hoyang nen na changin phone call a dong ve zat bawk a haw lo chan a zawhna chu hoyang chuan haiderin thil danga soi sana an soi lok to angein zan lama chuan hun ol nei thei tur chuan anin cha thale bawk hoyang chuan hawngzui chu ana thawna hmun a hruai duh viau ma se anu awm lai ani wangin anu a ngai tha thei bik lova anu nen chuan office taman pan duna kalkonga swel bo ruak la dang lam lo zia an soi laiin anu chuan bastana hawngzui chulai chu a hmu a engma ala dang lam lo ti chu pomin seo chu a zim em awanga angai nat lo thu a soya hoyang chuan hawngzui chu a hmu ve lo thung junhu tho pui tur ani angin hawngzui chuan a ina apana an hun kal to te awanga inti buai an tum to lo laiin junhu ero in a ril ru in a soi du ang te a soi zui mol mola adam doi ei lai te chu hawngzui hmu hlawin a da tha a hawngzui in a script ron ken te a chher sak laiin a chher zo ma in hawngzui chu let le atuma a chher zo hun ngak thei lowem ni a zota zo nei nei chuan min lo bele mai don nya hawngzui in a lo ti ading chhuak ve tur chu a buai zui dewa wangin hawngzui chuan makati hle ma se junhu chuan nei lo turin a lo ti thung harsa ti takin kalphot turin a ti a hawngzui ero in kalsan mai chu atum bik lo a awm dan dik lo chu a hmu renga dam lo na a neiyam a zo chuan awm zia neiyam ni ka kalbo chan ani ti hrilta che ila i lo let le do nem ni a ti a hawngzui chuan mak ti takin a en zui renga hoyang te nu fa point an office an thlenga bag uk chu a lo zam hle seola chuan a cham rei mul hlawa an na tho en dik tur ra a cham deuh tur thu a soi laiin bag uk chuan hoyang chu in rol va turin a signal ngal hoyang chuan hetiang thil i ti awang hian karil ru ka thlak don chuang lawania a lo ti a anu po in a ril ru a thlak don lo thu chu a lo soi ve ngal bawk hawngzui chuan junhu din hmun dik tak hre tawh ma se a ril ru chu a dang lam phah chuang lo in tur a pe a kalsan le mai atum chu junhu a lung oi lo hle a har satna te a soi chhuah vek nuwa pawh hawngzui chuan kumthum chung a ngak chunga chhanna a pek lo awangin midang a nei hnuwa a run soi le chuan awm zia a nei lo thu soin midang du a nei to thu tlang takin a hrilh mia ama awanga hriawm taka a awm thinna te pawh chu zep loin a soya junhu chuan kum engi mu zat in hre tawh an ni angin anin kawp le mai thei a bei sei renga
mà se hong jui om da na chang chuan be sei tura om lo zia a she ve ta bok hoyang anu do sion po in afapa ani angin hoyang chu iwe sa shwai let le tum ru le a atel lova korea chwa sana tum lo thu a soi bok ma se hoyang chuan kum engi muza chung anu thu noi ya om to a ama du thlan na mang nge ya zalen adu awangin anu chu hlo na anei lo amma akati ngai lo te po ka ti to ang ti in a thala me mo a chelam po ni se anu chu a shil lo ka room chwa san la in bek uk chuan aw ve bok ma se om zia nei lem lo khatyang mi zia te kha engtin nge nei thei ama hian midang da yan lut ni in ka sia nge alo in thup char char chin zok ati la in de se na mu wangin angoi chiang hle a chan po ami za in thup chan chu anu khwa khir na wang ani chin wang ani hongjui chuan miss be mu in jun hu tho puya tum na ati to fel thu asoya in chhir na nei ho lovin a soi bok a tho tira miss be ne na a script pek chu pek let le ani bok hongjui chuan jun hu a kai noi thil ani awangin a pai zui da ya mi dora thu in a zoi hle a pe a school no pang hlim mel tak te chu an van nei zia a shela an hun man mek chu a lu hle ti a soi la in no pang ho chuan an mel shat po ni lo ani awangin an ngai sak wak lo a deuh anga an ngai awangin a tho chuaka a project lulu tu ka kalsan chu a adwanga ni ti in a hun man shemya lo school no pang te chu a shil wak ringot an mani hnai pa a mol mel de wa a oma wangin an hlawa an tlan chhediak tlan chhezo ka an chang chu nen chang tu a in nga in a hlim tok viaw ama ang bokin a bok zoi le thopa hoyang an aron au na lama hoi chuan atlai thu a shil ngal hoyang chuan traffic jam awanga a thang rei thu a soi le wat a om na nga ya om tura shilin hongju zok chuan na pana a kwa ngal thlop a project a ban sana wanga angui em awangin a do tu ati pui tur thu a shila hoyang poina hnial law in ti hlim na sang sang nia a sha ta ti kwal pui veka karaoke na a ero azai beng ching le tuk chu hoyang chuan na off sak dai hongju in a swala ti thu a soi chuan ka in control ma in kalo off mana ati a hongju in zai ve thung tur ati chuan nyalngam lovin thiam lo in ti tak chungin a zai ve mai bok an chen na ko dan thlen nuwa hongju chuan a hna lama an boina te awanga in ti thoven adu awanga ni ti asoya hoyang po chuan ama mo ve tho ti soin a hna aban san thu chu a shela keima wangin iwe sa ile lo pha tak tak ami hongju chuan ti in alung oi lo ve hle ma se hoyang chuan akuta a chel saka kam hoyang ka ni hi ti in ama ring top turin a shil hongju po chuan a theina te a sha chana wangin ama chau chu a rin thu chu a soi ve bok hongju chuan jun hu kai noi le khabu shim shim ala khol te chu a pai veka jing excel la tura chuak hoyang an ale khabu pai te chu a mu ve bok hongju na thok chuak tur le hoyang a holam anin nanga hoyang chuan an kal na turain ang ti in kut in chelin an kal du na ma se do sio ni alo le na wangin hongjui chuan akut ala son wak hoyang chuan anu in hongjui chu abial nu ani ti soina hun pelaw ma se chiang takin a shil lui tho do son chuan hoyang nen in bia kan ngai thu asoya hoyang chuan kal lo turin du ma se hongjui chuan in mule turin a thla luya anni pahni chu akal san zui bok meeting an nei lai po in hongjui chuan ril ro pelo viawa beguk ne na changin hoyang anu lo zin thu adonga beguk chuan a mu lo thei ang bera lo om turin arun cha bok anom na in nei tu dik tak chu do se na ni a begukan in chung midang alwa tir ti a sha tan ring law in lampana a ho po in a film khur hle thom dim thei ang bera step a chhola in hoyang an ahnung lama changin alo pota a phuna saviaw bok anu oma wangin hoyang chuan om dan thla ka tum lova hongjui chu chhopuin akwa a anu a mu thu dangai chu ain thiam lo hle hongju in anu in angai na vak lo nia a sha thu a soi chuan ami zia ve shim shim ani ti chu alo shil ve vat bok atoka chuan hoyang chuan sangpila dorat lo a chhun chul lai takani awangin alo boi hle order a poi pui ma in customer dang chuan na thoke muti in andu zong an shila hoyang chuan ati sakve mai sangpila in dailo ema wangin
a pui ta nge a sangpil po chuan pui tu nei chu alom hle ma se alom reilo hoyang chuan plate a thlau ke a chet fel lo em awangin ama bokin a ti le hoyangan hongjui bia a om shan lai chuan chutiang chuan om reng se a du zawk thu a phun chhuak hial hoyang chuan phone khoi rengin puyanga yem a zota a ngai lo thu chu alo soi rang viau bok hongjui nen in be rengin hongju in an school kalaya an cholna restaurant an kalna report a pe a dor nei tu nu khan alo la sha che a kanin ngai zong ka ti a min ring lo reng reng nang angai zong tur chein a lo a ti tlata dot ka soi lo ti fianan kan kal dun le ngei chu alanga yang a ron ti a hongjui message chu a chhiar noi vur vur reng bok sangpil chuan ngai zong nei a du zawk awanga a hna a ban san mau mai chu makalo ti ve hle ringot hongju in zanda ruka chuan a man thei tur thu a ron soya chumi ma chu sangpil puya tum ve le a ma se sangpil chuan phone lo en mai turin a du zawk engma ati lo ani chuan zanda ruk chu a ri har don hle in a she thung